bang lo tin kim dawn lai Khuang ruahpui sur bang mahse Van an hne in awm khaw har zual tur an maw Fur thiang ngen no ri riai A lo her chhuak leh si thin Thinlai ti zing tu ber ka ai emaw. A khai thli khanin a tan chhem fuh awm em em hei a sawp hneh leh em em thung a maw a a va zia lo ve aw a bul atang hei sak that leh vek a ngai dawn E khai aw hei e heta hi chung thlam chung kha a khai aw hula thlam a hetah a chung e saw Freddy te thlam pawh Aw hei Ngawthlang vela te pa fa pawh an lo feh a, hetah tlan a awm a tichuan hei hetah hian te a awm bawk a hei chhum zing khawp mai a hei tunah hian chawhma dar 11 a ni a nge thlai en pahin thlam vel in va check a. Thlam vel an va check a a lo him e. In thlam tak chu him a. Aw midang thlam a sawm hmuh khawp mai. Aw chungte pawh chu hei kal pahin la tur a in ngai ang. Viewers leh subscriber te chibai tha ber ka rawn book cheu va tichuan vawiin hi ni 24 Trau thla kum 2026 nilai ni a ni a hei kan hriat angin thawhtan ni khan thli leh ruah Mizoram hmun tinah thawk chiam mai a hei keini khuah pawh a na phian mai a khawchhung lama. Ih inna tih chhiat te chu kan rawn dah tawh kha. Tichuan hei vawiin hianin vawiin nilai ni hianin bawk lampangah leh chumi panna kawng vela thlawhhma nei ho an thlam te a tih chhiat te en ho turin an kal dawn a ni a. Hei helai kawng chho hi a tawn tirh hei Pu Rawna te lo kha a ni a bul chiah hi helai chho hi nal khawp mai a chho lamah pawh hei aw ka tang chho nasa mai a. Maw helai hi nal khawp mai mahse a bak hi chu a nuam tur a ngai ang engpawh ni sela viewers leh subscriber te Isua nen tun hun hi hmang turin ka rawn sawm leh vek cheu a ni e. Hei hi Pu Chhingte te bag te kha a ni a heta hi kawngkhar chu awm daih mai a tichuan khu entaila A bag te pawh hi hei a awm dan hi a ngil zan tawh lo a ni. A sawi deuh bai mai a, aw thli khan khutah thlang lam atang khuanin a rawn nam ma he lamah hian a awn tih hi a hriat reng mai a, a zia lo hle mai hei. A tluk chu tlu em lova mahse tih ngil that te ngai dawn a, a pawi hle mai. Hei hi Pu Hnehkima thlam a ni a, ani pawh hei bang chhak lam chu ti hian aw a tla a nih hi. Umm he tichuan saw ah chhuat vel pawh hi hei lo phawk nual a, a nam thlak chu lampang saw chu a la siam lo hrim hrim a. Hei ti hian bang chhak lam hi umm. Thlawn thla hlawk mai ni maw? Hei hi Tea te thlam kha a ni a, ni chu saw a him pial mai a, eh thli hian a khaw ngai a ni hian ni pafa hi an lakah thli hian zah ngai a nih hi saw an ni chu a him pial mai a tichuan a piah chiah ah hian Pu Sanga Gabriela pa te thlam a awm a. Ekhai aw hei Gabriela pa te thlam hi a va han len darh hneh ve. An thlang han nuam sia maw? Aaa a va han pawi ve khai le. Hemi sak nan hian tha tam tak ni tam tak sum eng emaw zah an seng a nia hei. Aaa a va han pawi tih hi chuanin a bul atangin maw a thar hlek a sak that leh ngai dawn a nih hi. A va han pawi em aw. Thli khanin a tan chhem fuh awm em em hei. Entai la saw a piah chiah sawnin. Tea te thlam kha a awm a ni. Saw saw lai saw saw. Saw saw chu a him em em thung sia. Hei hetah a bul la piah lawkah Gabriela pa te thlam a awm a hei ti hian a sawp hneh leh em em thung a maw. Aaa a va zia lo ve aw. A pawi hle mai maw? A han zia lo em? Tichuan saw sawtah a ral lamah chuanin Bawihpuia Pu Mama te ho te, Pu RK te, Ramhlana te, Pu Siama te ho te, Saktea pa te ho, Pu Samuela te ho te an awm a, an him ni turah a ngai ang. Aaa Gabriela pa te thlam a zia lo hle mai. Kawng bulah hei Pu Sawma bag te a awm a, hei pawh hi hei a lo him pial mai a tichuanin aw a thlangah hianin Pu leh khawn khu Pu Mapuia te lo eh thlam a awm a, khu pawh khu a him niin kan hria a, a lo awm hle mai. Tihian kawng bul hnaia mi hi aw kan la zuai zuai ang a nih loh chuan video rei lutuk ang a thui lutuk ang tih hlauhawm. Helaiah hian kawngah hian hei bawlhhlawh bawm a lo awm a, tute bawlhhlawh bawm zawk nge niang? Utea te nge ni anga Freddy-a te Utea te mai theih eh kan tum tha helaiah hian aw ti hian awm rawh se aw he tute tah zawk nge ni ang aw kawng chak maiah hianin Freddy-a te thlam leh Utea te Pu Rintluang te thlam kha a awm a aw kan chho leh zuai ang ehe ekhai aw hei. Eee heta hi chung thlam chung kha aaa khai aw hu a thlam a hetah a chung eee saw Freddy te thlam pawh eh he hei hi aaa va han chiang ve a chung a laksak ve ve Freddy te thlam phei chu saw aaa vaiin. Darh deuh vek a nih sawn ni pawh saw hei hi ute te thlam a ni a a khai aw hei a a va zia lo ve a sak nan tha eh sum a han sen nasa teh reng nen aw a va han pawi em chuan hei a piah hian Freddy thlam a awm bawk a ni pawh hei aaa hei hei pawh a bul atanga din thar leh ngai dawn a han zial lo thin a ni hi khawiah nge a thlam chung te hi awm ang eee a bang te an va an la kal bawk si lo an mahni hi khawiah nge thlam chung te thlam bang te hi awm ang le. E vala te thlam pawh khu a chhe ve hlek in ka hria. I ruah hi a la rawn sur hmel khawp mai a tin thli hi tel leng em aw bawk hi ka thleng hman ang em. Hei he lama hi a nih hi kawng thlang lamah Freddy te tlama khitah khian a awm a tichuan hei an thlam chung chu heta hi aaa va dah hla ve a va han pawi thin em aw umm a sak a hau tak a sak chhung a rei bawk si a thlam te hi maw hetah lurpui te Lo ka thleng phei a hei amah pawh helai hi lo bung bu kut kut mai a eng nge tih ber sawhthing ah hei ni pawh an thlam a him tawh thlam a him tawh a lawm awm e umm a tha khulai khuan pu vua te thlam a awm a chuan thlang leh deuh ah khuan a lang lo a saruai te an ni pawh khu an thlam chu a him Min ka hria. Umm hetah Ruati te thlam thleng leh dawn a, mahni ka kal hnunung ber khan bawnghnute ka sem dah ni khan hei hi ahh eh aw Sangpuia thlam zawk a ni a, Ruati te thlam emaw ka tia mahse a pawi chuang lo ve ah an hming ka sawi sual a ni mai a, hetah hian helai a piah bula a piah sak lai rel lai mek hi Ti Thiangtei te thlam zawk a lo nia hei hi Sangpuia thlam emaw ka ti a, mahse khi bawnghnute pawh an lo la fel than tawh a nih khi. Tichuan hei Sangpuia thlam pawh hei ti hianin ahh rangva a bang maw te leh khitah a chung te pawh khi khi ahh. Hei pawh thawm that a ngai nual dawn mai. A va han pawi thin em aw. Tichuan saw a ral piah lampang saw Lurpuia te thlam kha a ni nghal mai a ni. Hei ruai rawn tla leh tawh a, aa mahse hei nihliap te ka keng a, rain coat te ka ha maw? A inthuam nasa khawp mai vawiin chu. Hei tihian thlang lamah hian hei an rangva maw? A chung te bang te kha a awm a, khutah khuan Pu Vula kal a nih khu Pu Vula a nih khu a rawn hawi vuah vuah mai a, he helam pawh thlam a him e. Hei Pu Rosangliana thlam a nia ni pawh hei tihian awn thla bui mai a. Hei pawh pawh chhoh that leh a ngai dawn a, aw mahse hei chu harsa lutuk lo turah han ngai ngawt mai la, harsa lutuk lo turah te han ti la harsa viau thei bawk a hei a bang hi a hmani ka kal khan a bang kha a awm em kha aw. Umm e hei awn thla bui mai aw pawh chhoh ah do a an do leng a emaw hruin emaw an pawt anga a ngil leh mai thei tur a ngai ang. Tichuan thlang lamah Pu Ramthanga te, Pu Saikunga te, Hmingtea te, aah Pu Rema te ho kha chu an thlam a him niin ka hria a, hetia ral atanga kan thlir khan a hmunah tak ka zuk kal thei dawn lova, aw him turah ngai ang. Ti hnem ka thleng phei chhia hei, chhum a zing khawp mai a, an awm tawh lo emaw tih vek tih, aah an haw vek ta maw tih mai tur a ni hei, engmah hmuh theih loh aw eh. Kawng pawh a tlan theih fu mai Pu RC, an tlan hrehawm tur nal eng emaw leh tha lo lai a awm lem lo ve, tlan theih viau e. Helai hianin Pu RC te thlam leh Pu Zoa te thlam a awm a, han chhe lutuk awm chu a lawm loh hmel ka ti a mahse hei helai hian zun in ami hei hi a ni em zun in aw a zun in a ni hei hi chu aw hei chhe ve hlek a mahse hei thlam lamah erawh hi chuanin A chhia chu awm lo a ang ka ti khawp mai. Video hi a lo sei deuh ta a nih chuan khawngaihin viewers leh subscriber ten min lo hrethiam ro aw hei. Aah a sei lo thei lo mai thei ni. Tui dawn te chu saw lama mi saw chu chu ah saw lama mi saw a tla ve a tih loh chu hei Puarsia te thlamah pawh chhia awm lem lo a tin hei Pu Zoa te ah pawh awm lo a ni. Helai vel hi thli kha a nang a kan han ti kan ti mahse hei an tleh chuanin a him hle nih hi hei tichuan khutah bawk lai aw a lang hlei thei lo tlat. Aw ka dawn ngam lo ka nu vawiin ni leh tu i tel lo chuan e ka na a tlei thei si lo. Ni chhun chuan a awi leh tanga ka buan a, mahse ka hnem zo lo ve, nun tui ngai a lo tap e. Lo haw thuai thuai, lo haw thuai thuai, tlangah ruahpui a sur e, sakhi lam peng rawn zawh la, lo haw thuai thuai ang che. Mi chawi lai lam a tap e, ka nu ka nu, lo haw thuai thuai. Mahse chuan tul vang hian maw kir zai rel lo. Kan sawm fang hun lam zawhin liam zai rel a. A ngur nun iang kan len nan min hmangaih vangin. Hrai leng te pawh chawi lovin min liam san chhum ni tinin. Lo haw thuai thuai, lo haw thuai thuai, tlangah ruahpui a sur e, sakhi lam peng rawn zawh la, lo haw thuai thuai ang che, i chawi lai nau a tap e, ka nu ka nu lo haw thuai thuai. Ka kal hnunung ber kha chuanin Omega te hian thlam an la sa peih lo a, hei tunah chuanin an lo sa peih ta. Tihi chuanin thlam aw tihi chuanin an sa kim ta, an sa peih kim ta a, mahse tun thlit leh khanin a ti chhe leh hlawm em? Ah kan thlir ang. Umm helaiah hianin Sarkebia leh Mapuia an awm a, an riak nge a ni aw, Mapuia hi chu riak a, Sarkebia hi riak ve nge a ni ka tia, sawi ang khanin video hi a lo thui a nih chuanin min hrethiam dawn nia aw, hei e khai enge in riak ami? Aw a thleng deuh chiah kei pawh. A thleng deuh chiah aw, in atangin e riak turin maw? Nge i lang dawn? Riak dawn. E a nih chu enge hei thlam a him maw? E him e he tha. E thlam sa tha bawk a. He khi duty lak hian lei nang e. Ei ta chiu vei a har chu hmin va ngau ve. In va ngaihsak lo e u. Hei le hei bawnghnute ka rawn ken chu pakhat la ve ro le. Tiang khawvawt khawchhia hianin bawnghnute hi aw thingpui hi a nuin han in ila. Aw mi hi pum kaw chhungte hi ti lum ve maw? A nuam duh nia. Aw. Aw e khuam vei chu nuam lo khawp mai khua. Thingpui lum nghal ang aw. Aw. Thingpui lum a inang che. Aw. Thingpui rawn ti deuh reng mai kha maw hei eng emaw hi rawn dah kual deuh reng mai a. Aw e hei kan tih theih a tlem em mai. Hetah hianin nula te nupa an awm a lo helam atang hian an lut ange. A lut tih la lut lo ang, ka pheikhawk phelh chi pawh lo a ba a lo he lam atang zawk hian hei hetah hian a ka in ka ber em ai ei hei lo riak a ni pawh inthlam a him maw e kan lo ngaihtuah khawp mai chu helai hi thlina ber tura kan ngaih kha a ni mahse hei an him phian mai a. Sawng lai sawng lai ami Gabriela pa te ho thlam kha chu sawp hneh khawp mai hei bawnghnute pakhat hi la ve ro le ka rawn ken ve cheu a chhe viau mai Kan va lawm ve mahni nu te lah kan dawng tawh bawk a. Aw khawchhiat hianin thingpui hian nu te hian an in ila lum taksa te hi ti lum ve maw nuam em em mai chuan tunge kha bye bye tur kha. Aw dawnga te tachhip min ti rawh te tachhip lampang zawk. E e ta chhip zawk maw? Aw han bye bye la. Aw bye bye u inchhungkua khan bye bye u le. Lo en leh zel ro aw. Kan lawm thin lutuk a nia aw. Duite pawh i dawt chuan tuh zo tawh a tichuan tunah hian buhpui an tuh mek a. Tlem kan la nei. Aw tuh bang an la nei a tuh zawh lo an la nei lek a tun karah hi chuan tuh zo thei tura an inngai ni pawh hei khua ten zah an ngai anga tuh zo thei tura inngai ang aw. Umm hetah hian Fuaitluangi te chhungkua an lo awm a hei pa ber in hnang lo tlai dalh engtur nge e. Inthlam a him maw? Nge a tleh ni khan in buai hle ni tih te kha report kan dawng a, thlam chungah tlan kual zek zek mai mi. E, hei Pathian khawngaihna zarah thlinna ber tura kan ngaih bawk, pi hnem bawk hnai ber an lo him phian mai a lawmawm hle mai tih chuan kha bawk hnute khuang vawt bawk si e hruai tluang. Aw ah lum nuam deuh ang tikhan in lo in ula aw chuan eng nge buh lampang in dinhmun in in tuh buh pawh in zo tawh maw eng zat nge in tuh e ah tin hrut maw chuan i dawt chu eng zat vel nge tui tum kg nga vel maw i dawt kan tih hi buh ban kha a nia hetiang hi chu tuh tam lutuk ngai lo a ni ei khawp hi tam lem lo a ni maw. Umm hma sa chhang ban tur ang chi kha tichuan khu chhuatah khuanin eng eng nge kim te kha kha eng zik nge maw thil thek zik leh thil te chuanin hei eee tui dawn lutuk tuai te rek maw buh nen sada nen an bai anga ramriah chawhmeh tui lutuk kha ni leh mai dawn a ni hei eee a tha a lawmawm e engpawh ni sen lo him zel phawt mai teh u. Umm, he lamah hian sang sang a awm a, khaw that chhung khan vawi khat mah rik lo a hei, khua a chhiat hmelah hian an nuin riak rawh a tia khaw chhiat kar berin a riak a hei, nang pawh eng enge khaw chhiat velah i rawn kal mi tia he lamah hian lo phei mai rawh ka ke a berh em mai, hei bawnghnute ka lo ken che a tikhan lo in in lum vel a khaw vuat hi chuanin a taksa te hi ti lum vel lo a nut hi chuan maw enge buh lampang te. Buhpui ka tuh mek. E, engzak vel ngei tuh tawh ang, hriat thei em? Ke zili vel a ni. E, chuan i daw hi dawn em? Umm, ke zi khat. A, tha e. Ani pawh hei pamal a ni ve mahin hei i thlam a him maw? Him e. E, that chu mutbu vel pawh a huh lo maw? E, va lawmawm ve. Umm, hei hi Jasmine a thlam a ni a, hei thlam te hi A sa tha phian reuh a hei a ni hi aw kut them thiam a nia aw taima phian reuh bawk a hei ti hian maw ti changtlung ang reng khawp mai a umm eng pawh ni sela lo lamah a ni chu hna la thawk a bawnghnute ka lo dah sak ang umm hei chhungte hi aw carpet nen an tih a aw bei nasa khawp mai khu fan te maw a tlaiah hian aw a dam chhung hun hman hi tum ta nge in lamah hianin Aw, in lama awm ai chuanin thlama awm hi atan chuan a him hrim hrim a, chuvang chuan thlam hi ti nuam a ni. In lamah hi chuanin a him lo a, mahhi a him lo. Chuvang chuan hei hi bawnghnute hi kan dah sak ange, chhuatah hian aw lah huan theh thal thla thawk ange. Umm Kimtei te hnenah thingpui te kan in phawt a tichuan hei Pu Marina te pawh an hnathawk an rawn haw chiah a, enge buin tuh nge? Enge i daw nge? Buhpui nge i daw? Maw? Buhpui pangngai maw? Aw e hei bawnghnute ka rawn ken cheu a khua vawt si a. Bawnghnute te hian in ila taksa ti lum ve deuh e ka tia ka eh a tui khawp ang lum khawp ang aw tikhan lo in ro aw e chawhnu pawh bun thei tawh lo anga hei ruat la leh tawh aw pu enga a riak bawk a mahse amah chu a rawn la thleng chiah lo nangin ka nghak hman lo maithei chuvang chuan thlamah hianin Bawnghnute hi kan lo dah sak anga mi te pa mai ngawi rengin rin te ngei lo awm hei e lo chhul a e in nu chuan a hmuh chuan a thinrim enga tinge an mut mai mai chu i te pa hma chu te rin te riak ve wi e hei bawnghnute a vawt sia ka tia lo in ula a nu khan lo in ula lum nuam deuh ang chu a ka tia tikhan lo in ro aw. Enge? Engmah pawh thawh theih lo. A nih hi, enge buin tuh mek nge? Umm, tuh tam ve leh dawn. A, a that chu. Hei, inthlam a him tha maw? A, lawmawm hle mai maw, ngaihtuahna a in awm reng mai thleh ni kha chuan maw? A, tih hram hram a ngai tlat. He lamah hian pi hruai thlam pukhum te te maw an awm a, mahse hei anmahni chu an la bung a ni ang, an rawn la chho lo va, tah hianin a thlam kawngkharah hianin kan lo zep an lo dah ang e. Chawhnu dar khat a lo ri ta a, bawk hmasa ber atangin ka chhuk thla a, hei hei bawk lai ka thleng thla dawn a, kawng chhakah hian Uni te te thlam kha a lo awm a, Pu Valte te nen anni pawh hian thlam hi Hei Puni te te thlam hi a lo awn deuh a ni mai thei a, thlang lamah khi hruiin ti khianin umm a awn belh loh a turin a pawt a, bak chu umm eng emaw han chhia vel chu awm lo a nih hmel e. Bawk lai ka thleng thla a, an reh thiap mai a, hei an mu nge a ni, riak hi an tam vak lo hrim hrim a, chuan chu sawi ang khanin thlalak a la ngai a, tin khuain a zir lo bawk sia maw hei. Na reh thiap mai. Umm hetah hian Pu Kesia awma ka lut lo mai ang ka ber em mai hei bawnghnute ka lo ken cheu a khua a vawt sia chuvang chuanin aw tikhan lo in in lum ula ka tia kha ka rawn ken cheu anih kha. Ka en chi bai aw aw e lo awm enge bui tu mi aw bui tu enge tu ai tu i do nge ka chin ka chin eng zah nge tu to ka hre lo le tin cham ve vel e tin cham ve vel tin kha chu phum thei dawn em aw phum thei ang a lawm awm nasa ni chu chuan in thlam hi a him em aw a lo theh ve nasa chu ka thawh chuan tlai khan e Aw, a nih chu, a nih chu, e, a dang chu han chhiar leh tih vel chu awm lo tawh, e, lawmawm e, a that chu, awle, awle. Umm, chhak lamah hian hei Sanlawma te leh Hminga te thlam a awm a, a pawi khawp mai, thlang lamah kan lo lut hmasa khang lang a tlaiah hian lo mu a. Sarlawma te ho hi a pawi tak tak a aw, an luh lohna tura an lut hmasa tho mai hei. An mutbu pawh an lo tel fel hman mahse mahni ah an chawhmeh ka hawn sak a Nutrela tui nei kan kha kan chawhmeh neih chhiat ni ber kher in a rawn lo tia hei zia lo khawp mai. Tichuan hei he lamah hianin an lo awm khawm a hminga te thlamah hianin a remchang phian e. Thlam dang te kal vak ngai lovin hei hetah hian Pu Lawmtea kawngkhar ah hian lo ding to mai a, va han zau nuam ve. Nge Pu Lawmte buh tu em? A tu zo tawh. He buhpui engzat nge i tuh theih? Tin khat. Tin khat a nia. I daw. I daw kg hnih. Kg hnih sawhthing. Bag ruk. Bag ruk linga a la awm em? Awm lo kan zo tawh. E zo tawh maw? Hei chhung lama hi hei an lo thu ther fur mai a. Eng pawh ni sela hei zo pi zo thlai te hi nia hmannia Nutrela tui nei a kangtu te kha chawhmeh te chu an insawi nei tha thei lutuk a chuvang chuanin eng nge aw ka tia khan fiang an awm lo hlanin Nutrela tui nen an lo kang luh mai a. Lehkha le bawnghnute hi aw thlam tin khan pakhat theuhin han la ula hei ka rawn ken cheu a umm khawvawh ni te hianin ih a nu te hian thingpui te hian in ila taksa te hi ti lum ve a aw pu lawm te han la hmasa ber rawh nang upa ber a umm pawi khawp mai a ni lo a ka lo lut hmasa a le pi so thla han la rawh le. Umm aw chuan hminga pa kha an pe bawk la aw ne tikha chuanin tua e khimi maw aw e tikhan lo in ro chuan in thlam vel hi maw e a lawmawm nasa nih chu enge pi zo tlang ang ni buh te lam te enge la tuh lak loh mek buhpui maw eng buh nge in tuh tunah. Ka chin. Ka chin maw? Aw. Chuan hminga pa hi enge? Bupui. I daw maw? Bupui la tuh lo a. A a hun a la tam alawm tawh. Hei tun kar chu khua chhia a hna pawh a sawt lo khawp mai ramriak pawh hei an lo mu a pawi tak tak a han phawk lo chu a pawi hi ka ti e tlan chhin lai ka han hmu hman Pawi e mai ka ui lutuk. Aw hetah Kimi lo in vur nasa mai a hei an pa a lo haw daih bawk sia mai na mai mai rih dawn e lo lut leh dawn maw e hna thil ah a rawn haw zawk a hei hna thawh theih si lo ti hian ram lampang pawh an mut tluk Kut tluk mai a nih hmel a. Ei, bawnghnute ka rawn ken cheu ti hianin umm bawnghnute lo in paw phak ula khawvawt te pawh a zia ve deuh tur a ngai ang umm lo mu nasa mai hei ni pawh. E bawk lai atangin kan chhuak leh hetah Lalruata bawk a thleng leh chiah a hei aaa ruat tla reng bawk sia maw chhung lah chu zing khup mai bawk si a tichuan hetah hianin helai bawkah hianin tluanga hi a riak ka midang chu an riak lo amah tluanga ka hmu lawk ang umm hetah hian hei Tluanga lo awm a, hei hi a tuna awmna hi a pu hriat a thlam kha a ni a, mahse a thlam lampangah far nasa deuh hlek a chuvang chuan he lamah hian a insawn phei a, umm thlam dang chu a dang han chhia leh tih vel awm lo tur aw, inhim tur aw, e a that nasat chu hei. A lawmawm e hei bawnghnute ka rawn ken che a, khua a vawt bawk si a chuvang chuanin tihian lo inlum la aw. A awm te pawh nuam ve deuh ang chu ka ti a, hei ka rawn ken vang vang che a ni aw. Awle. Engtin nge buh i tuh mek nge? Aw ka tuh mek a, hei a tuh hlei thei lo a ni. A ni e, engzah nge i tuh tawh? Ka la tuh mang. E a ni ang aw, tun kar chu hna thawh hleh theih tlat lo. Thawh hleh thei lo. Awle awle. Chawhnu dar khat leh minute 23 a ni a, helaiah hian Zotea hi a riak bawk a. Tichuan hei helaiah hianin aw hei tui luana tur An lo siam a, hei thlang lamah hian kan hmuh ang hianin maw leivung ho kha a awm ta a ni hei a khik ruak hi engte tihian a tawlh thla a tichuan khutah bawk hla ber pinhem bawk hla ber Lalhrima te awmnah khanin an thlam an bawk bul leh an bawk te pawh kha thlam te pawh a rawn thleng deuh e an ti a, khang lai zawl vela thlai kha hemi chirh leh helaiah zo pawh sawtah piah deuhah te chuan niang chu a tawlh thla a, chu chuanin an thlai vel te zuk chhilh nual mai a, hei drone nen kan thlir ang chu ka tia chhum a zing tlat mai a, kan en thei dawn lo a ang khawp mai a, Lalhrima hianin video in a lo la nual mai a thawh tan nia an hun tawn vel kha min thawn thei a nih erawh chuanin kan dah tel tur a ngai ang aw. A zia loin a pawi hle mai a, helai kawng laih leivung kha a tawlh thla ta a ni maw ruah sur vakah khan. Mahse tumah a kawng laitute kha dem thei pawh a ni lo va, chhan chu hemi kawng laih hma hian pi hnem vah hma hianin ban a inphar tir vek a, chumi huama helaia Lo nei hi an ni a, a tu ve ve te pawh, a laitu te leh helai neitu te pawh kha tu ve ve pawh kha han dem a, han dem loh theih pawh an ni lo a ni maw? Chung chiang te chu kan dinhmun a ni a, pawi hle mai. Hei Zote a lo awm lova, a thlam hi hei talaiin tala tharin a lo kal a, ka lut lo mai ang a tichuan hei helaiah hianin thlam kawngkharah hian bawnghnute kan dah ange aw, hrethiam mai tur a ngai ang. Hei hei chhum te a kiang ta deuh a ka awm laiin hei helaia vung lei laihna kha an tawlh thla ta tichuan khu khu ta khu kan hmuh ang khuan maw khu an bawk sir a thlai hmun zawl lai maw ekin te pawh khu a then chu a chhilh khu aw Lalhrima te a chak ber khu Lalhrima te ekin a nia tu a thlang chiah mai khu tunge ka hre lova eh mihringa te a nih ka ring tichuan khu a zawl phei khu mihringa te. Aw lo a ni a, hunah khuan vaimim tha tak tak te tam em em mai tichuan hei helai hnaiah pawh hian hei maw a nih hi hian maw thlai kha ti chhe ta nual mai ni maw a uiawm hle mai tih ngaihna vak a awm bawk si lo a maw a uiawm tih kha an tih theih tawk chu ni mai ri a ni aw tui chang pawh khu a nu khawp mai. Aw he, engpawh ni sela ka thleng thla lo mai ang Lalhrima te awmna chu ka hawna a tlai lutuk ange khua nuam bawk lo nen. Chawhnu dar khat leh minute 44 a ni a tichuan hei ka chhuk thla thei dawn si lo a hrima zawk rawn chho a a fel thin khawp mai hrima hi zawng hei a rawn thleng chho chiah a tichuan hei bawnghnute hi helaiah hianin a la awm a an nina an ei loh bik kha ka tha ka ti si lo a ti hianin thlam engzat nge awm tunah khuan thlam riak a riak ho chauh aw. Pathum pali panga paruk. Thlam ruk a an riak a aw paruk kha an la phawt la chuanin paruk bakah khanin nangmahni kha chu innei double ang umm ani hi chu phu a ni midangte aia chang tam tur a ni aw paruk a nia in ta tur kha a spare aw tikhan pahnih tikhan chang aw dik maw aw nangnin eu. Aw aw pathum an riak lo a pas paruk a awm aw aw a dik e tichuanin engtin nge hei hi a chuang hi khitah khanin a lian mami te khan chin khanin an lo awm lo a maw chuan engtin maw khulai vel tak khu awm dan khu thlai a chhe a chhilh nual a ni maw Vaimim te Vaimim aw leh u eng te khanin i i do aw kha kha an dah an ti bawk a maw aw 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 vel chu thil pu enga te maw aw a va zia lo viau a ni leh thlam enge chhia te awm em umm pu Zomuna te khu hetah a nam thlak lai aw khuan aw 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 a chung khu aw a keu a aw chuan ih a dang khu chu chhia e awm lem aw lo e mai a chu. Thlam chhung a huh vek a hlawm huh ta. Vek hlawm a. U biak enga te chu he lam pang hi te bawi te thlam lam pang hi nam thlak a awm ta. Kha kha a rawn chhe bawk ta. Chuan pawn thuah kha bul lawk a awm bawk sia. Chung pawh chu a huh nual bawk a. E ani chu mawle a. A buhpui maw in tuh mek? Engsan nge in tuh ve tawh ang? E tun karah hian kg hnih hi ka tuh hman hluk mai. Nangmah in maw? Tuhpui tu nula chhe lo deuh hlek te han awm sela tawh tha tur a nia tuh chak deuh te. Nia chuti rualin khua chu tha se chu tuh teuh dawn a. Tuh teuh hman thei a. Tia darkar khat em pawh kan tuh hman ngai lo ruah si zel bawk sia maw. Tiang khaw chhia phei chuan tiraw riahpui te han nei ve thei la. Umm maw a zia tur a nia. A tha e tiraw a engkim mai hi a tha a ngai ang aw Pathian remruat ah ngai phawt mai ang. Umm. Raltlan pahnih hi an awm thin a chhungkaw hnih. In kulai khuan maw? Pathum ang a nih chu. Raltlan chhungkaw thum aw. Pakhat hi Pi Faki te ania tan tham lamah an rawn tlan phei a. Chuan Pu Zomuana te khu hetah i englo te Pu Tum te te thlam lamah an tlan phei ve leh thung a. Chuan Pu Biak Enga te chu a thlamah hian te bawihte hi a tawm lo chauh ang. Eee va buai thlak a. Ai a niang a sak laiin dam lo der khang lang a nih kha. Pawi zo vek. Hei. Ka lut lut chi pawh kan lo ka ka pheikhawk a perh hei a teh hei ai a a a a ni a ni lo a rit pawh a rit tham lutuk hei aw nam thlak hi maw aw eee aw eh a ni chu a in lo tuar na hle mai maw aw kha vang khan lawm hei vainia bawng hnute ka rawn ken ka rawn ken vang vang chauh a aw chuanin hei hei hi hei kuhva leh cigarette hi puar sian zautea. A ti a, Pu Arsi hnenah khan Pu Arsi intawm ang ka ti a, aw ti a, kan pahnih intawm aw ka in a, a ni loin a petu ah khan kan intawm tihna a nih chu, a zuk lampang ni loin a petu ah kan intawm hei nichinah a in lo ang, nichinah ka rawn kal hmasa khan in lo la bang si lova aw eh a nih chu aw aw eh hei an sawi ang khan an ni pawh an riak thei lo a ni. Chuan hei kan inrel hrang ve dawn che Eh, te kan fin a nih chu a nih aw le aw le. Mahni anga thlin a kha chu maw sa kan bungrua pawh khu khung lai vel khawn la tla teuh mai a char a. Darh nuai mai ni maw. Eh, Pathian zara a ai nasa em a thleng lo a chhiatna nasa leh zual tawh a lawmawm lamah ngai ang tawh rawh u. Ni en chenna in te an chan a chutiang lai a hetiang ang a aw thlam em pawh kan la chan loh hi tawh rawh u. Ni e. Chawhnu dar hnih leh minute 12 a ni a hei ka haw dawn a chuan hei sir KB an hnenah hian kan peng leh zuai a ni chu hei tlai lamah pawh sangha ṭin eng khawi ang nge kha khawi bawk ang he palian mawi te Nena in awm ho a, sangha ṭin bur ruak i paih chhuah ṭhin kha tlaiah tui har ah maw? Tui har ah inbawk ṭumin sangha ṭin bur ruak hi keng lut a, tlai tin an thlak zo tel an lo chawhmeh an thlak zo chiah hi sangha ṭin bur ruak hi thlam aṭangin a theh chhuak ṭhin a, chu chu palian mawi deuh hianin sangha ṭin a hmeh tak tak emaw an ti ṭhin a, aw kum tluan khan ti khan aw an hre chhuak a maw? A tha ve a tha aw a tha a tha khawp mai tawh khatiang kha kumin ah pawh style dang hmang leng che eng emaw tak eh a ka rawn lut lo mai ang hei a ke ber e pheikhawk ber e mai aw aw aw. Aw le, ni ka haw sawn ang che u aw. Hei, aw khua a nuam lo vin chu sur reng mai a. Aw eng pawh ni sela vawi tun atang chuan video te kan duh tawk ang hei. Khua tiang hi a ni a, kan haw phawt ang e.